Oscar, class two nia vawi nen exam zo che rawh. I thiam em? Thiam maw? A awl nge har? Awl. Awl. E. Engzat na nge niang le? Hre lo. Lalpek hlua class one maw? In zo chauh mi? Vawi na nge in tih? Mizo. A har em? Har lo maw? Pass ang tiraw? Arona hi awm em? Zo tawh mi? Arona class one ania exam zo chiah a, eng in tih vawiinah? Kan exam. Eng eng in eng in exam? Mizo. Mizo a har em? Har lo, i thiam vek em? Exam na nge niang? Hre lo, hre lo. Hre lo maw? Second term ah khan exam na nge ni? Pa pasarih na. Pasarih na, ai ni sang thei ngem? Thei ang maw? Thau lut lut. Class 1 leh 2 hi vawi len zo tawh aw. 1 leh Hosea Hosea class 1 exam zo. A har em? Ngaw. A har em? Har lo maw? I tawk zawi e hriat thei lo a. Enge? Tu maw? Toby a kha lo kal rawh se. Toby a class 2 exam zo a eng tih vawiinah maths a har em har lo maw thiam vek full mark em hmu ngem a van tha em Solomon a class 2 nia exam zo a maths te rawh a har em har lo maw exam chaw hlei rei tih a lehkha inzir ang maw ta lut tu Alexa Sarkar engtin a tih chu khaw primary lam val upa tih che mi kha hmanah khan e engin exam kha vawiinah Theihnghilh chuan mi Maths maw a har em? Har lo. I pass ang em? Pass ang maw? Tha e. Class 2, class 2 exam zo a, pek a rawn exam zo leh a. Har em? No. Har lo maw? Pass ang em? Pass ang maw? A tha mang e. Aw chuan class 1 or 2? Vawiin a exam zo kha. Kevin a class 1 exam zo bawk. Thiam em? Thiam maw? Thiam vek? Good. Chuan Danny a class 3 exam zo a. Chuan oh Damien a hi ka thei lo tlan bo hman. Ani unau an nia, thir an nia. Daddy i thiam em? Vawiin i thiam em? Thiam? Damian a? Thiam. Thiam tak tak. In pass ve veng em? Hre lo maw? Second term ah? 20 nei nia. Chuan? Sawmpariatna. Thiam zawk a ni maw Damian-a? Chawlh lai nen nge tih ang? Hre lo maw? Zin mai thei. Good. Malsawmsanga Mama class 3 exam zo a. Vawiinah maths Mizo EVS zawk i thiam em? Class 3 chu in la nei tiraw? Monday ah pawh Tuesday in la nei em? Monday in zo dawn? Aw. Pass ang em? Pass ang maw? Chama hi i chawlh lai reng i tih dawn tih kha kan inzawt dawn kha. Aw zawt maw? Engtin nge min chhah? Engtin nge i tih kha? Lehkha kan la chhe. Lehkha i zir dawn te rawh. Kan tha e, chawlh lai pawn lehkha zir hi tha tin lehkhabu chhiar hrim hrim te. Chuan Vensanga pawl khat ei mit kha ka ti nge. Mi hre lutuk a. Aw mi si rawn pui ni maw? Khang te kha i rawn ken pui a. Enge in exam vawiinah? Mizo. Mizo a har em? Ai. Thiam vek. Aw bak chu tlem ka thiam lo. Tlem thiam lo maw? Pass chu pass ang tiraw? Aw. Le. Aw peka pawl hi nia exam zo chiah a. Enge in tih kha vawiinah? Lehkha ka zir thin. Ha? Lehkha ka zir thin. Chawng zawi lutuk a. Lehkha ka zir thin. Lehkha ka zir vawiin ni lo e vawiinah enge in exam kha? I English exam hmasa English. Aw i thiam em? Thiam e. Pass ang em? Pass. I dam lo mi chu tawng zawi bawk sia ka ti nge. Chuan in zo tawh te rawh vawiinah Monday in la nei em? Ka tawh lo maw? Ka thlan tluanga class 4 ania vawiinah in eng en exam kha? Maths. Maths i thiam em? Isa. Thiam vek? Isa. Pass ang te rawh? Isa. Engzat nang i ni rin? Top 10 ah ka lang. Top 10 ah i lang ang. Good. Good. Vanal ruat dik ka. Remove your mask. Pawli zai kha. Pawli. Pawli. Vawiin in exam a. Again tih kha. Maths. Maths. Nang ni chu Monday pawhin la nei tiraw? Aw. I ti tha em vawiinah? Tha ve tho. Tha tho. Pass ang tiraw? Aw. Tha e. Exam zo lo an la tam em? Tam ve tho. An la awm maw? Okay. Lalrinzuala Pawli exam zo chiah a. Engin exam kha? Maths. Maths. I thiam em? Thiam maw? I thiam vek em? Dik vek ang em? Pakhat vel chu dik lo. Full mark i hmu thei deuh tho dawn ni maw? Le tha e. Eric a pawl ni exam zo chiah a, a khi bag a mi? Aw i van tak sang ve. I thiam em? A har em? A har maw? Har ve deuh hlek. I zir tha lo mi? Eh chuan Monday in la nei tir aw. Tha deuh in ti dawn nia aw. Tah hian 3 leh 4 an in thut pawlh a tir aw. 3 chu an zo vek tawh. 4 hi chhan tur an ngah deuh hlek a ni mai thei. Hmanhmawh loh tur. Eng nge tih aw? Gate bulah va nghak rawh gate bulah outside the gate eh Mesaka pawl hi exam zo a i thiam em? Chhang thei vek em? A dik vek ang em? Hre lo maw? Okay Monday eng nge in la neih kha? Mizo tha deuhin in buatsaih rawh aw. Malsawm tluanga pawl hi nia exam zo chiah a i thiam em? Thiam. I rawn tih kha vawiinah hian exam kha Maths exam zo lo an la tam em? Awle Amte pawl hi exam zo chiah a Maths te rawn tih thiam em? Thiam maw? Chhang thei vek em? A dik vek ang em? No a. Chuan Monday ah khan Mizo tha deuhin in prepare rawh aw. Bye bye. Lalven hi Mapawl hi exam zo chiah a. I thiam em? Yes sir. Yeah. A har e? Har ve tho. Chhang vek em? Yes sir. A dik vek ang em? Ka hre lo dik leh dik loh chu. Chuan Monday in la nei te rawh. Aw. Mizo. Yes sir. Tha deuhin buatsaih rawh aw. Yes sir. Peka class 4 tiraw thiam em vawiin thiam maw i tawng zawi em mai i chhang thei vek em a dik vek ang em dik vek ang maw full mark i hmu thei ang aw chu tih tur awle bye bye. Exam zo tawh sia tiraw i van khuh nasa ve kha ti nge. A tha exam zawh hram kha e bye bye. Holiday tha deuh a hman tur aw. Engmaw an pai? Play-doh a. I va keu nasa ve na ti i check leh a mi a har em vawiin har tho maw Monday nge tih dawn kha aw tha deuhin in buatsaih tur aw. Morning. Jalva Lalrin tlak a hania hming hi tha ania hei natna khirh takin a tlak buak a class a kal tha hlei thei lo a mahse rawn exam vawiinah seventeenth atangin exam ta tiraw fourth day ila exam vek tiraw enge vawiin an tih kha maths a har em i chhang thei vek em chhang thei vek a dik vek ang em lo Living holiday ania in prepare na hun in nei tha a vawiinah chuan paper khat chauh in exam bawk a ni tha tur a ngai ang chuan next enge in la tih dawn kha Monday ah GK leh English one tha deuh in prepare dawn ania aw kan lo tawngtai sak thin che a hei pa tawp i chhuang a aw. All the best.